Archangel bung sari na ka thian ten min ron biak an tum fowa ma se ka chang zen zen lo keima topin ka khosa a midang ka ngai lem lo ani hmel ma se ka thun lung chung ril ero akhwa har vong vong thung chu tak chu hnem tumin zuwa ka twana class kal lo ni phei chuan nileng deuh tho in ka roi mai thin radik ingatinge biak lang har em ema idam thamo hei chu mon voko oni run be ve te tlata alo ladam ve ring ni hi ka mu lo na rei ta viau mai a ekhai eka ledam ve mo ni run be ve te tlata iwa fel ve khoangai om kati nok noka kalau rui deuh buk nen men po ka meng tha thei lo chun chuna idau zo le peklo ani mo ava ha thlak thei tak o inga tingi tianga umwaka ibial nu ne khanin thinem ni aron ti chuan kanui hoka bial nu a kanei hop lo o ni chia hi kamomo hleinem zu chau kadu se chil je thian katile nok noka ani thung chu aron nui ve hoka ni don take I thian nu ni takalom e taka I thian nu rimro ti kha ni chin than ka mu sin damdo ina om ve a shaem ron tilya tu chumo rimro ti kha ishepek nange eka damdo in khuma ka muthu chumak ka ti khop mai lo che ru sia ka khongai ru lu tuka ka beri man talawa I thian nu ani kha han kan nge nge ro ka hril chi chu o ron tile burbura thian ka nei lo kal ti maka ma se chu thu chuan tle min bin ti har deuh chuan ka hria I har chiang lo ani kha I har huna ka ron hril chiang li ang che lo in kom to lo ani pu in mel hria hlui ani na la ya yan kan ngei chu anga yang ke chuan kan hu to chu o atile a rimruati ka mu lo na po kar ni chuang zet ani ta ka phone ngai lova ani pu in min run bi ngai lo hei hi ka du dan chi ani ke yang falak mai mai chu takara la swal em zui le ngal ko matan chuan a fel ma ma a min chian na hote po atan chuan a hodon mi asi lova ke min kum ring chuan chu chu a chan tur ani tlat si ani ka har fim that lai chuan du lo viau mai la a chung chang chu ka ngai to ve fo mai damdo in atang chuan a chok ve to nge anga natna serious lo ko be se mihlim thei tak le fel tak ani sia baka min hlau lova min kom ngei tu ani boka atan ka du chelo lim se risel takin om se keimang nilo thian tha tak tak nei se ka du sak ani kom dan hi kanung ruve viau to thonia nizan masa a ka chuana ka rui deu wangin mi pakhat nen kan in sual ringota muana ten min po thin nuwa Joseph nen kan in ngur le a poi khat ve ve kan khabea ve ve kan in nek sak bok in sual hi ka ti ngai lo thil chu ani lem lo thian te zinga in ti boina om point atlan chengai bik lo ma se nizan masa lu ka kan in ti boina kha chu rui wang liao liao ani ka thian kom ve ber zinga pakhat nen kan la in sual zui ma se ani ber kher hi chu kan thian ho zinga po ka kom ngi lo ber ania poiti na connection lo ani point nik ve tholom le kanuin min zil lai chuan ka ngoi kara ka pa omlem lo boka tumdang ai thlot chuan min zil na thu po ka beng ronga alut ve deuh chuan ka hria baka ka har fim tha boka I u a om to lova nang chau hi kan nei to che chuwang chuan ngai to angai hian om ring lo te ipa phei chu athin arim to a ingma po soi ve du to lo hi I u ang khan ka chan ve le mayang che ti ka hlau ka du lo chuwang tak chuan ka zilin ka hau na sa thin che ma se itana thatur ka ngai to awang le ka ngai to em wang che ani hi atimal mala chung ve po tum lo chuan ke en ngai chu ke en renga chet po ka chelo ka thiam lo chu ani ma se ka dua ta ka mangai chu awang hian in sual pha tura ka lo ngai me alova I u po kha ka dua ti mema ma se ka rin lo dewin kung dik lo azo tatlat mai sia zilin han hau thin maila kan fanu ani miao awangin
rilru anem le nge thin chutiangin nangpo kan fapa te atanga ka choilen ini a han swalin han ruiviau thin mala kan mangai na chi chu ngai ren chuwangin hetianga omreng lo hian in ngai to harla ithil chin thalo hi bansan to te karil ru hi tiha to lo sham te atile malmala ka ngai thla thaboka atong kam tin te chu ka hrevek mami thlan lung hi engtika nge kan phundon chu zo na ka zo awang chuan minron ena keipo in kalo in ve a moi renga reife kan in nuwa chuan kan phun har lawang ipa kalo soi puyange ati ta sapa ke ro chuan ke mai in kalo buai pui zo ka nge mel hriat ka nei lom kalo ti wat thunga mami ta na ka ti thei ve tok hnung ber ani to don awangin buai pui ka du ani a u naw pa ni ve si hian kalo ngai ven tok lo ka tia a thlan lungtal thatak le moi taka ti sakhi a phu ani adam lain atan ingma ka ti saklawa ka pian pui u dik tak po ni lo ma se ka u ani na anga ka mangai thu po ka hril heklo ani chuan a u naw pa nei chun athi sin zum ang chia min enin min mangai ani kha i buai pui thei chuan a zia khopang chu ipa chu buai thei si a atile sap sapa kanu chu ka en wangwanga ka u thina kha atwar viau ani ti chu amit khur tla deuh dak le mel hlim lo zeta hian alang chiang viau ni ni e afanu aril ra dik takania twar viau ang chu ke hi thiveta angila tunang thau hian atwar ve angem tila ke chu a hrin po ka nilowa thu ko oi lovin ka swal bok nen atwar lu tuk lawang kong le lam taka phei chuan a tho po veng huai mai theisin zo na tam tak zo ka duwa ma se ka zo na tur ho hi thil hlim om lam ani don lo wangin ka in sum zo ka ni khoi tangin nge min lak unaw ka neem min hring tunu min du lo wang ngi nem ni min lak nge ka khongai thlak em wang zok papa anu em awangin em ni min lak a zo tur tam lutuk ain dot chho zut mai ma se kanu ta hian thil hlim om lam ani don tlat lo afapa tak tak kani lo ti ka hria ti a hria chhuah phei chuan kan inkar hi a chhevek zok palang aril ru a hriam don a sin chu chu thlentir ka du lo ka pa in ngai zong a nei reng ani ti te hi hre phei se ni lo ka ka atang chuan a hrengai lowang aril ru analo tukanga atwar zo lo palang mami thi na po hian a hliam na sat to em hi moanan min ron phone a joseph min nikna ka khabe chu enge an to ti min ron zota adam to thu ka hril chuan a zia hlo chu ruin chu class kalni ani lo boka chuakila ron ti ngal zata chua po ko lo tum hlei nem khuya mo ka ti chuan ani rim ro ti khai kan to em ron ti le da ya kan ngai lovin a chho dai tong chu ngatan nge ron chhoi a ron soi chwa ve zi ani voi thum a chanchin a ron soi chwana ani to ani hian lo ngai zong ru ring zo kem ni a chhuak to lom ni ti thlaroka dam lo serious ta kan ni lo chuan a chwa hun to miau ni ani ero chuan nimina kapate a kan tlo po in kala mu reng lom mela dang ro si a na ro viau ni ka ring han tlo ve reng la inin kom to lo ani po in adam lo tal chu han kan ve thola ron ti le ka in ngai to fe nuwa chuan phur lo zetin ka in siama khati ko pa na a ka tong khum nu kha chuan mule po ka in ring to lo sin ani po in min mu adu lawang han kan po ni la soitur awang du om e mai achung te zinga tu emo berin an lo om pui phei chuan thul ka tum le thut thuta ma se inga mo leka min ngai to thei zia le ka chunga a that thei zia kha ka ngai to chhuwa ka han kal ngei chu ka ti mak mo ni in ka hrebok si ka ril ru in sual na sa ato pa ero damdo in lampan chuan ka in khal chhuak ta rama kan na tur e turing mo takpo ka le ve nge ngai ang chu muana khan omna chi chiar taka min hril ve ka wangin ka zong buai ho lo ma se va po don lu chuan mi pa hian tim na ka nei ve tho lo na viau ngem nge min mu chu alo thin rimanga min lo bidu lawang nge ka mu masak ber ni ang khan
min lo an khum hripang ma se chu kher chu ko ring che lo deuh dam lo chaw chuan min lo an khum pe lo tu pang thok la ho khokin a khum lampan chuan ka pen phei ta chat chata thom na lian pui kha alo hato mi alo puan asina aban pani da chuakin akuta chuan drip an lo khaya t-shirt ban bul a hak awang chuan aban che riak chu ka mu chiang kher mai hetiang hian alo cher ti kalo ringai ho lo a meli ro ka mu chiang theilo puanin a in khu then tlata eitur ka ken sak chu amut na bula tui bottle le damdoi ilawan dana chuan ka da ve a thut na oma chuan ka thu thlangal boka amu thil miao wangin idang biak tur om heklo ngoi reng chuan amut na bul vel chu ka mel kwala aom na wada hian len ni in khum a in hung tlara a khum om na lena hian mi pathum chawin khum an lua len khat jok ero chu an lua khat vek thung dam lo tloa kan te po an lo om ve nge ya ma se an ma ni chaw an in ngai to hlum aniang min biak tum po an om lo ke point mel hriat ka hlem lo boka biak ka tum chuang lo alamu hil borbor ni mo ti a ron tong ri ka hriat chuan ka ding zota a thom chu ka lo hrimia lo ni in ka in thiam lo khop mai anu ni ngei ka ring hal an hmel ein ang tlat min lo nui sanga o kapi ka ti ban chata chuta rodika kania rimrati hi adam lo ti ka lo hre ka ti lai mek chuan a kutron phar chuakin lawin chi bayang hiang rimrati nu hi kania iming hi chu kan hre fo to ani boite hian a soina sa thin chelom iming hi zong kan in chunga hian ami khwal lo viau ani ati ngal borbora ka thin ve sak ringot kan in chi bai nu chuan ifel hle mai ma se local lai taka lo mu hil chu azia lo viau na in isha thiam anga ani nizan lama mu thalo dewa nilom takhian atile sar sara pastor no puini om reng ani achezia atongkam le mel chuan atlin hlia hlia afanudam lo na wang chuan aril rupu ashomin alungai ve nge yanga ma se chung chu mu tur a om lo mel hlim sanga chuan rimruati mel ka hotel zel nu alo nei tha in alo chhun fu na sa ani hi na dan min shil mat mal lai chuan rimruati chu aron che ta tial tiala anu po chu atong lai chu topin anga event vata keipo kading hloi rungot aron minga amit ming da variai mai chu a han khap deuh sak saka amit khur po alo tlaviau ani hi ani te hi alo dam lo na viau mai ka ti a mel po dangin a mai po alang thop thlat ni buite ilo har to mo imutuyem tin email sang hian anu chuan besar sara chuta ichan par di ka po hei alo kala filitiem imuthi lai takin alo kala ti tu pui tur yom si lova akhwa po haronga tang chu atilia remrati chuan min ron ena amit ming dul right kara makti na chuka muthiam vereng katlo hi aring lo top tina ninge mai inga tinge lo dam lawa dam do in hi chu khwa sin nuam lo boxi katidu a kanui lui sak bok anu kan bula om ve si awangin tong dan tur ka shelawa ka tong ta do ni hi nia tiro dam ka tum ve ngar tong soi sap nui chung hian alo tu ve a an nui mel mu hi ka in be sei phau lo sin an na tura tongkam ka che hnuwa chuta po na khuma le ngal nui mela min na chon thei chu makkati tak zetani irila tramim in tur te duem ti a anuina ron zo chuan o rodika po hi atui hal ve ang khwain kan pania in tur min lo lak sakla tin anu chu a ena ani po chuan te reng mai rodik thuro o ko chuak le lokange tia atho ta hala kan pani chaw kan om nu chuan anu om velai ai khan soitur ka hrelo zual ka in thiam lo ba ka han soi mai tur wang an ti pui chiam la afu ber box si lo ani dam lo chaw chuan tongpo a pe vak bik lawang ma se alo ni ho lo ti ka hrengal tak chia ifil hle mai hi buai om te lul nen mi ron tlo sham shama ron ti chuak ta zoka
ka fel wang ani lo ti ka in hri chiang sia chan dan tur po ka hri lo ani po hian ka tlo wang hian elmin ti tak tak po ka ring hran chuang lo ka fel lo zia hri tu ni miau lom le yang lai ber nge na a ban che chak in ran chung chuan ka tia anu khan min hri nual tho tak na in soitur awang sia ka zot ta tho ani po chuan ka chau sakli ani deuh mai ngai tu om po ko ni lo inga tinge doctor hian ka chhuala phal lo tlat ni fit tok lo min la ti deuh ni ma na lo ti ve mai a tong zoi ru sip sip si a avia ka that thei nen ai me lo ka ti thlot ani nat na khuma amu hi ai me lo shim shim dam thuai tumla idam lo ring chuan I chhuak vat thei don si lova ka ti le a aban ke en reng ti chu a mu ve aniang puan sin lai chuan a khu ve sat sata nuam lo ti mel takin anui deuh boka class ikal thaim thil min zo te dai chu ma po in class chu akal thaviau zia ti a hri ve ring om sia ama zok hi class kal thalo zo kania class kal theilovin dam do ina hian o mani sia o a that chu lo ti sapa amit meng da wa zet chu khapin ril tram tem tin min zot le adam lo zok hian adam zok hi min ngai to zok ani om hi mo ka zo tur ni om zok takani tram lo ve nang ma kha tram ni mo ei thei zong le du zong tur ka hra thiam lova e hi ka lo lei ve ngota tin ka thil lei sak chu ka mel zawa ani chuan angai lo sin kha irun le nim si in siang teu don ni kha ti le sep sepa aha ani ang thok la in a chol le ri a chau mel ro si a tong pui chiam lo hi a thang thil tul lo ka soi pui chiam ringota a tong ve zel box sia a tuar bel pha pal hlawange ngoi ve to te ang tui kha khonga in kalo in thengem aron ti le sep chuan ka thovata a tong kom pulai talu tuke ro chuan nuam lo min ti tir khop thung kanin kom ngei tak nu min nel viau to nu kha chuan nui za thlak le anui pui bo bok thei tur tongkama min bia in min kowa kan in kara khan pulai taka in biak na in mun a changlem lo ani kha kha nuam ka ti dai zo zeilo zeta tui ka in tir nu chuan a drip khai tui chu alo far zo ve to boka ka phoi saka drip khai na tura shiawa an vi na ni om tak chu akuta chuan mu tur om nual ka mu ti shain akut chu ala son tavat boka anu ron le le nuwa ero chuan anu nen chuan kan ti ta zoka ti maila ke chu ka tong ve manglo ama zok chu atong siam renga nel takin min ko ngal bor boka mi thatak ani nge mai abula om po nuam tlat mi fel tak bula om ain abul om hinuam ka ti zok ko om chung chuan e tur tle ma e ve a anu lom tok atling viau ani e thalu tuk khatiang li rai e chuan chuak thei watang tin a fui sau sawa e tur e thei lo wang lo ni chia hi chak chhuat thei lo ni athil e tlem te kha chuan chakna apetam om lo mai box sia a e buan thei huna chau a chak chuak theiang idam vele insomnia ka chol pui che anga idu du kan e don nia anei tu pa po ka biak sak do mai thei che ni ka ti chuan limel takin anui saka athil soi wanga chutianga alim mel han mu chu makkati anei tu pa biak sak chu ing tianga ro pui limum viawa nge mu angai le tau pan che thlak lu tuk mai a chawnga ngani ang ka hodon nai lama chuan amu hil le ta a min muthil san dai chu adu dan ani ka ring mi alo ma se damlo na awangin ataksa chaw ti hriata ameng hlei theilo ti hriat mai ni ka dem mi alo ka khonga I viau zok mami than lung tur chu ka buai pui ta veka than lunga zia dan tur chu adu dan zotin kanu chu karon ve a ka pa hne na ashil tho karina wangin kanu du dan chuan ka zia tira horop tam tak ngai kan tilova ma se a than lung chu granite hlang cha thave tak ani awang ero chuan atlom tak thei ho lo thung poilo atan ti thei kan nei to don chuang hle nem
rimrua ti po damdawi na tangin achuak ve to a achuak ma in voi ni lai kan le manani ala chaw tho na in aril ru in chua chau to a damdaw ina omchu dam theilo na ti thlata wangin anu in doctor hena chu adil saktar ngota ani po chuan lo phal sak ve maya ma se in lama in enkol uluk turin acha na sa thungani ma mi thlan po chu kanu in lo fa chorin asiam tira thlan lung pe hunhuna phun thei turin anti felvek to ka zu en ve nge a an rem nal khop mai soisial tur po ka hrelo remruati nen kan in biak le to awangin ma mi thlan thlak te chu ka thon ve a ani po chuan moi alo ti ve khop mai zan khat chu room a omin ma mi journal le no thin khat chu ke en mai maya chuti lai chuan ka pa aron lu thuta thilpui mo tak soi tur ani nge yang chu ka room a hian alo lu zin lova a mel po hi ka mukha viau bokani thlan lung le azia na man senza tur min zo chuan ka hril ve wata tau ati deuh nge ni chutiang zat loi chumo lo nia athu i zia tir tam lu tu ka niang chu zia tam le choi tam ngai poisa i tho chua lo hi mangral tu ini char bok ati huta chungchak viau mai la khangoi ri mai kan inkar chesa hi ti chat bil tori lo tiang kanuin atuar pha palang i u kha mol pho takin a thi a thilza thlak takani kan za na thlen tu ni lawanun dan tur izir chhozel don nia miom thadu lo to na chu khatiang kha ani mai ka in chunga chengte chunga thil thlenga tan ka du ho lo ania fimphur via wangche mi bula zakta ka hi ka pe to lo she rengang che achu anu apo chuan che changlo chuan ka thu dan ngai rengin ka thu a mumia lovin ka ma a journal chu ka en tlok bok ma mi thi na kha aro pui lo ti chu ka hre ve tho ma se achunga thil thleng aton hriat pui mi alova diriam chiam atul berlo afanu dik tak ani lo po in anu pui fa ani a an nei miawa an chen tlan chuan afanu ani ve mai afanu chunga tongkam moi lo a che chuan ama mong po ahlim ve tho ti a hrelo em moni remruatin min run phone a kadam thave viang to na in kanina hian min run tlo ve don lo em ni pastor fanu ni maila min tlo ka phu ru ve deuh tho ania i re wang rungota rontia asoyang tak hian adam thave viang to a class ero alakal ri chuang lo pastor lam nai ka ngai na lo gati kha kati chuan aron nui hakaka swalo maite kanu puin mule cha cha ka asoi ve je achenia o kapa din mun iti der thong tlat ero a thalo khop mai te chu ala ron ti tak deu dewa ron nui hakhak zui boka fiam thu ron sui wang chuan karil ruwa engemo ompo chu azia ve ta dewa rimruati hi alim theya mamo lo le ngai lo via anga kom lui po hian abula omanom zia le abula ko om chuan mi pa ngai tak anga ka in ngai thei ve zia chu hre chuak war ni nia ka tlo aphut chuan ka tlo nge yang apai ro lo mi lo se pastor hi chu ka ngai na lo ti to kha an ina chuan ka leng tange ya quarter an lo oma azau nuam kher mai van thlak takin apa alo lo kalom zia chu anu in min lo lom thiam hle a remruat ero chuan athuam no hak lo enchi khop maya achan chu kormin hon sakha ka miau maya ka voi khathak na ani nge katum lo deuin ni lengin ka leng ta a ute ta tho nei an ni ve awangin inan ombok si lova karin ai da in ka thla po ngam ve mai choya min som na sa a ma se ka hnial ve tlat thung nidanga ati ve tlata min som lui ta big lo zana glen chwalo wangin mami roma chuan kalut le mai maya journal le note kala khau chu thatakin ka da le a kalkwal zelin thumnu da na chu aka en kwal le a almira chunga trolley ni om tak chuan kamit alak do wangin har satak chuan ka choi tha
a rit lutuk lem lo thuam hnu tlem a zawng a dah aniang ka han honga a khawih lona a rei ve tawh bawk aniang a zipper pawh a har sa deuh thuam hnaw chu a lo ni ngei a ka han hai deua notebook te reuh te hi thuam hnu karah chuan a lo awm a ka han keu thuak a lehkha puan pawh thlak hi in thlepin notebook te karah chuan a lo in zep tat bawk a a lehkha bawlhlui reng chuan kamit a lak vek tawh vang kha ani mahna thingpu dap dap chuan lehkha puan in thlep chu la in ka han ti pharh tak ngala tih tur tha tak soya a soi anga che chuak bawk thin mi chuan ngaisan a hlawh thin a thu soi leh a nun dan a in mil miau avangin